Covid 19 hi kum upa lamah a thawk nain taksa lama harsatna, zunthlum, lungtha lo, asthma, thawhah leh chuap lam natna nei sa tan phei chuan fimkhur zual a ngai a. Heng natna kan sawi tak te hi kum upa lamah nei an tam hle mai a. Kum upa lam tan Covid 19 hi a ṭihbai awm leh zual a, a damdawi leh a venna hmuhchhuah a la nih loh avang tak hian tun dinhmunah invenna ṭha ber chu fimkhur a ni. Ka pa nga tingei lo chhuah leh ta, lut rawh lut rawh, ka pa hi chu buai thlak a nia aw, a hlauhawmzia sawi pawh hian in a tawm thei lo reng reng. A ni maw? Covid 19 hi kum upa tawh lam tan hianin a hlauhawm an ti a, in a tawm tur, chhuah loh tur an ti a, amaherawh chu Kan pi leh pu, kan nu leh pa, kum upa tawh lam te hi ina awm nuam an tih theihna tur te, tawm nuam an tih theihna tur te a boruak tha siam sak a enkawl hi keini thalai te hian kan tih ngei ngei tur a nia, kan mawhphurhna a ni. Ka pi leh ka pu te avang hian kei chu loh theih loh ah lo chuan chhuah ka tum lo, an himna hi ka mawhphurhna a ni.